ole dawr thar tur pathianin tha deuh mai hei min pe ATM kha alo ruak hlo mai a chuan hei a siam dan tur te kan han en vela kan ve en top ani mai ta hi chuan hei mystery te nen Isaac Interior Solution te nen in bia in ti hianin kan han ti kwal vel ta thei angin sun le pa in sen na te po hau tak deuh don ma se a tira tanga thata ka ti kha ka du wangin nei phak ang tok bak liamin ani chu a che ve ni thei patop choin heng pi kan siam lai borvel ania hei kan boy ve thei em a ha po soi lawin tan e dor te dor hlui zo ka tang kha de kan la khoi ve char char ani lo lu ve che to a kim hiam min ba ngày xia min siêu ngom chi hun har sa po tok chi ma ila ta ka zu ma cái chú này nắp tu cả cái lồng beng suối ngon như vậy cần fit story ti hianin kan zo tel thukata ti fai cha kan ma bak to in kan ni sha atian siam te le umari ni hianin lo pui char char mi lo ti fai pui char char nau tak le rum mani ai a khu box si e mi ta thip du box si thinar de na be nga ya e re thei lo tam ro pui box ya o hei hi kan customer masaber ani a thlate kan han lak puya kan lo alu nuwa hei customer masaber ten nan hlu vet vet em ania chuan hei tianin kan lo lu tira e customer kan neih hmasak ber te an ni mo hei a second na te an nia an hlu em a chu wang chuanin kan ti lang lo thei lo ani thomhnaw te kan la nei tlema ala lang zau em a ala ni huau mai ni ti hian mo kapi te ha mi lo dor nal boka avoi ni na tan ti han thlai kan la ala thol em ani kan ti to ka mo thomhnaw kha kan la nei tlem sia ka chanu sai miron lom puya ron kala chuan style and go ho te po an lo kala ti hian hlim takin thingpui te kan in khoma he amai dor te kan oma dor liana kan in son lu thut sia e thomhnaw khala thol em ani mo sha thia malangai khop me ta pon thomhnaw la tlem khop me engma in hung ti vel po kha engma kan la da lo wangin tian thol the ang berin la omani kan la zin box si lawa thomhnaw la in athalak chen khate te kan da zelange nakin no en le zela sakaten thla lo la asiam tu ten video in tian han ti vel ani he chung po ala lang zau hle me tu nang hian thomhnaw te la chep lawa uluk takin an han la a IG post tur velten uluk ve khop me he siam tu tin na chuan mo ti hian chi shan in han la kwal vela voi khat me po du tok lawin voi ni voi thum te kwal te lo nga ya kan la uluk ve na sa nya thomhnaw te la om mang lo ma se dawr thar te ni na la ya uluk te kha ngai ve box ya ala lang zau khop me thomhnaw tlem ti taka mura po hi thil khaina ti vel po hi kan langa lo em ta han i thil pakhat ke kor khaina pakhat long hi la omani bek bom te po ala ruang ve ka dar thlang te po pangpara chei moi ala ni lo ni tun ang hian mo kan dor lui a hi chuan lang zau deng takini ase pala chuan mi hi chu step vel kan la da ma khan shim shima
hemi hnuah hianin elo achunga stock room tur daila te kan tia kan rel fel le a chung vel te pawh chu nakina kan la ron ti lang anga nexa Foi in ka bua heng ho mi tuna chuanin kan ti phaw anga kun khua dai don lo ti hianin kan du tok dole mo kan ti lain kongka chung a khanin stock dana tur kha alo ngai vele sia kha midang te pawh kan han beron le a steel lampang khoi mi te lo ngai a thir lampang khoi mi te devotion kan thlen dama saber ani hi mo heng song hi kan video ron da thei chu ni se nakina a chong chung kan siam le na velte kan lo da thale ang delikal ho kan in mokhoma kan dora thingpui kan in khom kan chan pa fredian min lo tlo a hengte mal so mate thla ka lo lak pui ni kan mi ngai san ten nia uremite anu pan tenen te thla kan la a papa le omi lo lang bokani khati zong kan ro se